Bridget ka thusiat tur ka lo nga thin ka hu phur ber ni bok chu ka hreta ani chiang kel kol chuan min ena thin rim nai ro om lo chu nanga mangai che ni ti min hril ni kha ni sin ka thut na chuan ka nging dora asoyamo mak ka ti hle bok asoyalom ni ngei che tum thu asoi boka ke na ka then na le kha ka sign chi anga ka ni last case bungsom pakhat na ziek tu lalpek hlui ralte kan chiar malukin ama kan chiar dan kha hriat thana ol samjok nan kan ti vedeu khania amai ro chu oki hanti danglam vel kha ngai thla ka hreum zok ron ti ten om vele zau thina wangin kan ti danglam vele lokange en chin zel nan po ni ta sela asoyalom ni ngei che tum thu soi boka ke na ka then na le kha ka sign chi anga ka ni min mangai na telmi lovina nun chu ka lo phuar bet reng to a mangai ton nia chuan na du dan ka pom nge phu ta ni kha angoi le data ka ban chu ron chel ngala Bridget ka thei ngang lo ni marka samel ka mu piang hian ka thei lo le zual akut chula in akutein nei zungbun nal zat chu khoya hei nei zungbun hi ka tan chuan hlua sin ka bun thei chung chu rafi hi kalsan ka tum ngai lo min ngai dam ro chiang zat chuan min lo ena Bridget kha le chen kha nga ka sin nang mangai em che wang hian engti kong poin nei che tum ngei don ti ka sia ka fapa wang tal po hian ril rufim tak pula ka du ani engti kong zong poin marka sanu le pa kan ni tho tho sia amela chuan min ngen tak meu mewani ti ka hmuwa sui ve tu reng ka shelo karil ru chuan engma angai tu thiam lo Marcus Alicia chuan atia ka hoi phei chuan ka phuna sakher mai Marcus achar fi nen danglam nan nei lo emoti mai turani cha chang lo chuan ka en renga kamit tuero ka titla turani lawang Marcus hi Bridget ni hi chibai ro le Alicia chuan atia chibai le Bridget min en chiang hlea amitte amuite achal le nar chu pa chi chiani thei chu ni se tong chualo ka du hle mai chibai le Marcus kamit deuh sul sula ka thothalei theilo hial zok he hmuna hian ka omreng theilawang Marcus tuna hian Bridgetin en hian thupoimo tak kan soya ina min lo ngak theangem anu Alicia chuan a fapa chulpa chuan atia ole mami kalau ngak reng che abula dinga ma omtu chuan a hruai zui ngala ka hria tur ang zong zong chu ka hre to in ka hria ka kal to mai ange tho mai ka tum ngala Bridget ka pasal nen inin mangai na ko keile ka fapa marka sakan lo omve wang hian hreum ka ti tak zet min ngai da mang che kan lein mu le ngei ka be sei itutluk na cheng po ni se min hril ve ngei turin ka du bok che ameng nual em ema hreum ti hle ti ka hria ka tho chuaka ka zui ngal boka Alicia mei cheril ruzau le zaidam takani e apasal chuan mangai lo po ni ma na ma se apasal dan angin alani reng thowa midang chu ni se thinrim le ne so takin kalaka an chenge yang ani ro chuan ngai dam min la dil zok chu ni sia in ka thleng chu ka lu rual chuan ka ding dota thutna lo thu chu rafi ani thinrim ti hriat zat chuan min mel khuya amita khap hau lo le ngal eng anga nge min ngai ke hian ka hria ti ring lo mo kalam en chuan ron ti hriam hroya eng chungchang ei sei chu le he pa hi tuna chuan ka ma chon theilawang kamul pho mai don tlat damdoina yoma chuan zanina thil poimo ti turangin in soiboka ale selo mureng chu ni in shep tak hian athin rim dan chu beka thisen jam chu pong trol trol thei hiala a mel chu thim khup bok tu chuan nge hrilang rosemo lokana bak he thu hri hin omlo ros su zo na khat mel chuan kawamel zawa alu lo thing ngal vat bok ani chuan lugana na hril ti na ni nge yang ni e Alicia ka mu chu enge poina rafi nang hian milo bum char chara i thuruk chu ka hria ti hlau em boka chozet chuan ma chuan ka ding khong la a ka tiril khur chu ka thunun thei tur ani
ahuna chuan keima ngein ka hrilang che ka ti kha Bridget engwanga engma hre thiam du lo ngei ni le kama tak chuan lo ding chuakin kanin ma chon rana inupui le ifapa ka mu theilo na chan tur ka shelo mite nompa ka khur zoi zoya chuata chuan ka tlu sop nuai boka katlom hle ti chu ka ria ma se ka ding thei ngang si lo ani Bridget engtin ngeyom nel om lo tak mel chuin thlakin aw po chu hlau thon nai na khata ka tong mai thei to lo ka mit tui chu chuak zung zunga aw chiam mai chu ka du ka thin lung he ke som chiang em ani min pom lopa zo tak chuan ka rum min pan puya khuma chuan zoite chuan min ngat bok doctor ka ko ngain ka ria thaphan mel tak chuan atia angai lo ang rafi anat na le om dan engkim ka hril to chekha tuna chuan ama in thunun theinan ho to la thain ka ria ros chuan o changfak chuan atia ka ho thei lowang hetiang din hmuna omlai hian ka kalsan lowang thinrim na tel hau si lo chuan ros su mel chiang hle engthil nge ni ta I thachi em Bridget jaisa ani lau thon mel tak chuan a lo lu ta ka thalom kamit tui chu thruk po ka tum to lo zok kamel ngai chu kamel reng boka Mr. Rafi nang heta mo enge thilom zia hi makti mel takin jaisuan zota Mr. Mendler inena hian thutam tak soitur ka ne ni Rafi chuan ati nget chara he mi te pani hian lo in riamo rosi makti mel po chu ka mu mai bik lo pate jais Bridget hi dam doina tangina chuak chiani har satna tam tak tok bok rosi chuan heng thil kal mek thei ka omline an soidun hlau hle ni inalang Bridget mo ti chuan ke hian engma ka shelawa amela chuan lung oilo ti hriat hle ros chuan thil thendan te chu jason hena chuan a hril mol mola jason min khongai mel tak chuan min en reng boka in lo in hre ringa mo ros chuan jason mel ha a kanei zong zong chu sak kani nu khan Italia kalin Rafi te company noya hian hun rei lo te chu ka thok manalom Rafi lam chu en boka ti chuan Mr. Rafi nen hian ka fanu Bridget ti chun lo in mangai hle a chau mel zat chuan min en reng boka akutle lam chuan a ipte zen bok Jace thil thendan hi makte thut emani ifanu hi ka mangai tak zet nei ngei po ka tumani Rafi chuan Jace sumelin athu tak hlea avamak em ke hi Jace fanu kani ti po chu lo hreve vek to zoka engthil nge thleng hi ka hria thiam phak ba kani kamak ti mel tak chu hre thiamin Rafi chuan ka thin lungin a zo na chu lo chang ngala ti chuan London a kanin mu le khan a fanui ni ti ka hreve chau alari lo khop mai ke pon tun ma zong khan Jace fanui ni ti ka hrebik lo Rafi mel chu trongjong chuan anel om lo le hle to a engemaw tak soi ve ka du ma se soitur ber ka shelo ka soi chuak thei hek lo ngoi reng chuan tu ma hriat pui si loin ka thin lung chu na ngoi ngoya Rafi ka fanu hian nat na tok tam to emani tu ma ti nat ka phal to lo nang ngei po ni la Jason Rafi chu mel chiang hle a min hum himatum tak zat ti po hriat Jace khongain ifanu nen hian in nei kan tum me ka sin tu ma in chu chumin dang lo se ka du bok Rafi chuan chiang zat chuan atia a thin rim mel mu ture ro om lo alungai hle ti ro ka ria Alessia wangpon he thili ti turin ni lo sin ka fanu ti sual nei lo ril ru thiang hlim tak hian atur na sa to ma mani Rafi mel dana tang chuan kal to se du hle ti a hriat thea Jace nang chuan eng kimi hriat thin kha nang le zel chuan min thathiam turin yesin a tho hoka noilama bi ngar bok akut pani chuip te chuan a zen lut boka heng thili ke chuan rem ka tingai lawang ma se Bridget hi poimo ber thawa tuna chun hun thol pela ka duani Jason ati ve ngala du tok teu tuna chun Bridget hi a chawma ma ti in muthiam lo em ni Rafi inu puile fapa bula turini zo ka sin tuna chun kal toro Rosi mel thinrima wang sen vek chu tu ma in kan mu mai lawang ading khong hlea Rafi chu rum lam lek lekina mel bok inga ma ngai lo ang mai chuan Rafi chu then saka athalo ka kalange
ma se kalau let le thua yang achuak mai do ne mokati chu kalama local phein Bridget lodamang che kan pui ni trap tur hi dam lo lai mel mu ka du hau lo ka chala chuan ron fop zevin achuak zui nga la rang zetin chase le rosi de chuka bula local nain khuma chuan an lo thu zui ve nga la rafia kalta chu chelbe ka du kamamo in ka ngai mmc a kamit tui chu tla zung zunga jaisuan milo shruk sak boka Bridget inti pachang shamte ke chuan rafi hi theingil lakadu mase idu thlanai ro apoimo berzok ti ka sia jaisa chuan min lainat mel tak chuan min en ringa Bridget jaisian soidi kani nupa angin an omlo poni ma na mase nupa an ni na bo chuang lo afapa le alesia chanturi do na ngai ni Rose suan kadam doi ban chung chuan lo ti ve boka an soidi kani ke hian kanei theilawang ma se engtin nge kom ta kang rafi chu ka thinlung kol tu ni sia engtin nge ka thinlung teloin kanun ka man theyang trong chu ka du ka shoka hian a to tu upa min no na sa em mai sia ka trong ani chuan mu le mal om loin ka trapanga ka tal boi le chiamang ti ka hlo wang chuan ka trong talo zoka Bridget hi din huna chaw hle ni adin mun te ha ziom deuh ma churamin ti chuan heta hian om ka duani jaisuan min ngai tu zia chu ka hmu min enkol du hle ma se min enkol thei ngai lova tu na hun hreom tak ka pal tlang lai hian ka bula oma duani ti po ka sia Ros chuan chan mai ngai na shelovin min lo mel zawa karil ru boi hle kara chuan ka pa thlamuan na chu ka mamoni ti kain hai bik lo kalu chu ka buve ngata loma wanga jaisale Rosi ta hlim mel chu hmu nuam hle a Bridget logana lo lut chu man mo hle ti hriat takin a thodeu hluam hluama heta engi ron ti don ngei ti hriat tak chuan ka mel let ngeka hospitala kalo kalasin in chuak ti tal te chumin hril ve tur chelom ka zo ma ho chen phone ni da da isia kabula local nai na lo thua lugan nang nen hian soidun tur kan nei ka shelo mumeng reng chung chuan chaw setin kalo changa nilo Bridget chutiang soisu Rosile jaisate chu mel zo boka thupoi mo tak soi tur nein ang kan lo ba chuak ange jaisa chuan Rosi chu chu pui zui ngala Bridget kalaka ilung oilo hle ti ka ria mase inun na ai poni mangai ti soimiu sia thudi ki ka hril ngam thlot lo cheni ain thiam lovin ameng hnul rai boka i soi ngam lo wang chuan thudi khi danglam pha don ani si lova baka milo hril ma sani la chu in thunun theina ka nei nge om sia ka chaw wang chuan ka tong po azoi lam ma ani Bridget iruru ti nat ka du lo ni Rafian engkim hril che tum thowa baka amangai cha anei ngei bokang chati ka chiang chu hun lo nga chui tan le ka tan that jok wangani ka kuta chuan a mer vong vonga Rafian engtin nge alisian en kanin mu ti hriat thei soilo tur khan ka ti si chea ama poin lo chuan chunglam chuk en charchara ka hril hau lo Bridget alisi khan soizo kani mak ka ti hle Alisia chuan a pasal chu hril mi lo turin min ti sia ama zok chuan a hril le tho siamo logan tuna chuan ka chawtlat khongain ka dam doi khamin lo peta che ka ko na lam chu hoi ve ngala hetiang tel lo hian mu thei lo ti nem ni min en chiang hle a theye azul puya chau kai thin doctor min chaw miu sia mu thei na dam doi chu mum khat mai po du tok loin mum ni lai mai chu ka ea ka thil ton zong zong te hi thei ngil vek ka duani Bridget ha dam takamut tumang che min mamo nai nei phot chuan min hril zel turin ka ti chea min hril ngai hau si lo imuthil ma chu ka lo omange ka taksa le ril ru chaw tong khonga wang chuan ka chang pe to thlot lo ka dam doi chuan ka mute ti chuak che che ya ka mit chu ka meng thei to hlol lo eng ang mi hring ai ni chu ka shelo ma se anu pui po nu pui ang en ngai lo tuin tu na Bridget chu nat na khuma imutir le mo min kal san ro Rafi chu o chu ro singe yani aring tha hle bok ka har chi ti kein ria zing ni in ni po tlang sang to hle
nisan lam ka mut that wang te po ani ang ka taksa te po azang to hle ti ka ria zoi muang chuan in hnuai lam chu ka pana Jace Rafi le Rosie te chuan min lo en thrap bok Bridget mamo te ne em iril po tram to viawang engamo tal ei ta che Rose ei turwa siam sak ta che Jace chuan lo ti ngal mol mula kala ei chak lo ve nakina ka ei mayang dam lo engma ti thei lo le mi chak lo tak angamin en vek chu ka du lo hle Bridget Alicia nen kan soidun to tuna chuan Rafi voina ina dar song pakhata kalau kalang tuna chuan min chu san ro ka chan na chumakti in anin endeu thap ti ka ria Bridget kalau ngak rengang che ronkal nain ka bianga chuan ron chu zeu boka ami khoina chu ka taksa chuan a hle bok dokan lama chuan Rosie chuan min hruai phein ei tur chu lo chop ngal mol mol boka chak lo hlema ila kai luyangai ti ka ria Rafi chuak ta kha ka mi thla cham reng chung chuan ka thil ei tur chu ka ei boka boite thutluk nei siam to ni inalang thutluk na dik tak i siam ngei po ka be sei tlat ani Jace ka thut na bula chuan lo thu in min en ran boka ma se in chir na tur thileng ma ti hau suang che I thutluk na chueng po ni se Rosie chuan ron ti zom ngal boka Jace ka thutluk na hian ka chiang ani Jace suka pani ti le thisen zom pui ka chung khat om chun ti chu ka thinlung chuan a pom em to zoka ma se Jace ti chu ka ko dan ani reng to zokang a thae bui engthil po ti la Rosie soyang khan in chir na tur ti lawang che inin manga izia ka ria inei do ni pon ka pom emang Jace chuan kanat le chu du lo tak zat ti ka ria a pom ngei bokang phur lo zat chuan ka in siama nidang ang lo takin ka mai po ka cheipe meu lo ka korfual simple tak chula in ka hamol topa Rafi te in ka thlen chuan tual zol zau tak mai Rafi le fapa Marcus te in fiam ka mu chuan po mai turin chak na ka nei lo get lian tak bula chuan dingin ka mit tui chu tlame ka in thunun thei ma chu ka po thei lo ani reitok fang ka din hnu chuan ka in sangmar sawa pangai tak angalang chuan anin lam chu ka pan ngala Bridget kalamron en chuan Marcus chuan a pa hne na chuan Daddy so Bridget ni so anui vera ole kalal fapa tuna chuan Bridget in hian thu soitur kan neya thupoi mo tak soitur kan neya angti bula lo vakal ta che kanin fiam le wat donia Marcus chuan nui ver chung chuan min bye bye ya apalam hoin Daddy in fiam le wat ka dunia khamlo ti hriat tak chuan kal zui ngala fapadu om le mel tha takani ka thinlung ero apuak dar lo chau kalome in chung alu tang miang kanin zui lu nu chuan thut na nuam taka kan thua karei lawang thillak lok tur kaneya Rafi chu room lampan chuan a chho ngala a mel te chu nel omin na zaom hlia bok kapi min lo en reng tu chu makti takin ka en let renga Linda kati sapa nang heta mo makti sat chuan ka zot huwa thona lama tang khan company lama ka in son le to ni voin lam chu ka puin poimo omati wangin helama local ta ni kapu ti chu Rafi ni ti hril non ngai lovin ka ria Lindai hian thona khan kanin mule nge yang ati takha Alicia ro ka mu ve mai silawa makkati hle kapi kapunen hian soitur tam takin nei karing nakina kan lain komzok donia adan pa ngai chuan anui le ver to a akal sui ngal boka karei lo tura ka ngai Rafi chu ka bula chuan thu ngala keima wangin voin lam na tho nai kal sirawa ngai dam ka ti le Alicia ka mu kalo be se sin ka kut chu ka hum ru trewa pangai taka ko omangai si ani zawak lo chuan anui saka ani te chu heta to hlein Bridget tukin singa khan Italy lama pantani chiang zat chuan min ena makka ti emawang chuan soimai tur po ka shelo ti chuan khongai na tlem te po lan tir lovini hotira dem na mit meng chuan ka mel rana Rafi chu thoko ka that chiat mel zat chuan thut pha chuan a thu thluang duaya
kut lian zet chuan ka kut chu vuan zui ngal zata Bridget nang ka nei theinan che hian engma in min dal don lo ti a chiang tok to ani ma na keima po min en lo chuan a hmalam chu en vung vung renga ani nen khan nu pa kan ni ngai hau lo ka pa wanga nei ka ni ma se ka pa la chuan a mel chu ru hlea soizom to lo chuan an chia phu chuak sapa eitur le coffee lo keng tu chuk en renga min mel dan atang chuan zak thei lo min ti mel tlatin ka ria kei ngai bel zo nge po ka shelo Bridget ka fapa marka sai kan nun na iPhone ka mangai ani chuti rualin nang po tuna chuan Alessia pon kanin mangai na hi thiamin min kalsan ta ani a mel dur khup chuin thlakin thlamuan mel tak chuan min ena ti chuan marka sai ilak sakta ti na emni natna tur hnem tok to viosin marka sale zel chui chu sak tur ani lo chiang zet chuan kamel ngeka nilowe marka suhun reilo te omanga Alessia bula alet leang Alessia ta na poimo zia ka ria kata na poimo tluk zetin chu sak katum hau lo coffee chu panin a inzui ngala Alessia mi chezai dam tak rilrunat luata wanga mit tuitla chuka mitla alo lang ura Rafi kalsan turamin ngen laite marka sa anfapa ngei mai no pangril ru thiang hlim le mel thatak chuka mitla alo lang bok Bridget Alessia chu mal hau lawang ain en kol na tur sum tam tak ka penga puyanga ina pianga ka pui bokang chu chui du dan po ni karing min ron mel chung chuan coffee in lai chu da zui sata tuna tak hian Rafi hi ben sok ka chak ber arimpa tak le kabula thuta wang chuan ka thlal MMC ka thin lung hi chemte vi iPhone na ti ero a hriat thiam ka ring tlat bok aipte chu zenin enge moron phor hlola min nei dungem hetin som na hmun ani lo ti ka ria ma se hundang ka ngak thei to thlot lo ani zungbun ka hmu to chonga moi ber mai chu ron phora aman zat turero ka chut man lo Rafi heta hian in nei soipui tur che local kani tatlo tuna chuan ka mai ber hi kalsan ka tum thu hril che ka tum zo kani kain thunun na chu bo ve kani ber kanat na chu kamita chuan a hmunge yang a mel chu in thlakin thinrim na tel si lo makti na mel chuan min ena Bridget min mangai ti ka ria chuan keipon min mangai tluk zet hian ka mangai chati hrebok Alessia wangani chuan kan chanchin chui hrevek to e nupa kan ni ngai lo mangai ka nei huna min pompui turin katibok min pompui na ne ro huna du rei mai chawani hreom ti mel tak chuan min ena azungbun kan lai chu do kana chuan da boka Rafi kamit tui chuan ron zom ngala Alessia le Marcus katina theilo ani eng ang poinin mangai maila inupui le fa ani na hi eng mai na thak danglam ngai lawang ka mai chu ka hupa midang tenan hriat lo nan ka thom di mangai hle ti ka ria Bridget trap to lo te tuna chuan eng kima fel vek to lom he zungbun hi pomla kum khoin kanom dun thei tong ti hriat kha ka mai hup na chula tha in dim zetin min ron fop ngala rangzet chuan ka tol son dora Rafi ke chu pakhat chi kani mi pani thinlung ti ke somai chuan pakhat chula than om tho tho lom Alessia hi nei let le in I thei top chuala I mangai ni tur chu kalo thlir rengang thudang sui thei kani lo kamol phodon ti ka ria rangzet chuan ka tlan chuak ngala Rafi an min ko na chu kamang hriat ani zok ma ta veang in ka thlen chuan ka room lam chu ka pan zui ngala jaisero ka hmulo Rosi chuan keima cho om ka mamo ti hria in min hnai lo renga ka thutluk na hian ka in chirangem piang non le po ni ila Rafi anga mangai le du ka thinlung zong zong le nun na ai po ka mangai hi ka tong le to don lo ti ka ria ke hian eng sul nge ka ti bik kanu le pa te lak sak kania kanu le pa te chumin hring tu an la ni lo le zela Jesu ka patak alo ni le a kapasal ni mai tur chu nupui nei ni in marka sa chunin kara alo piang boka nupa angin om lo ma se adang lam na ka hrelo dam chak na ka nei hau lo dam chan tur ka nei lo ni ma zok ka keler tanga ka chip thleng chuan ka in ho hiala Rafi ero huat tum ma ila ka ho thei ngang si lo hun le ni te an liam ve zela
pathian ka ava ka torna te zia turin chan na ka mulo kamang ang ema kanun na min lak sak turin voi tam trap chungin ka dil cham chia ma se a chan na chuang lo ma ni intilum tur chuan ka hoi sen tok lo poni ma na Rafi le Logan at chon local sing hle ang ti ka sia ma se ka mu du lo mio wangin pate jon hne na tek thul ka karton ani ber Rafi phei chumin mu tumin voi tam local thin ti ka sia ma se chuan lam siamin min thu bot la thung ka mu chak ema ka ngai ema ka thinlung hian voi tam ming lam ma se ka mu tur ani lo ti ka sia zantin ka mu dona arsi le thalian zat te chuan min tina zualin ka mit tui chu ko chuak renga ma se pai boiro ka du lo ka tan leo Rafian ati ani sia mi ang main ka nun chu ka manga ka chen pui ro sile jei sa te po anril ha tur zia ka sia lokana po ni se voi tam lokalin beidong in hole thina ni kha Rafi po tuna chuan beidong ve to ani nge yang thlathum lai liam taboka kamanga inero athuk tulani ber zana kamungai lova cho ka ingai lo ka cherin ka doldang ema kani tin hun chu tra nan ka mang thin ka chung te chuan min bema se trul ka ti chin bak ka changai lo zantin mu theina dam doi e lo chuan ka mu thei ngai lo wangin ka i ta thina chhun lama karil ru ti si nan wain ka in hek thin min chok chungero arei hau lo ni tin tlai ni tlak do na piang in ni tla tur thlir liam tur chuan riverback kelsi pa ko lam chu ka pan thina a mun chu theng thonuamin a borok po ka du thu sa mani renga mi chi sang pon tam thin hle chuta chuan Rafi ka theingil nan karil ru te chu ka ti pau khau non fo thin ni tla tur sen phu chu amoin ka tor nai ro azul thin si mitui nen bok ka kir le thin ani kha hetiang renga nun mang tur chuan se ka ti ma ka tor thei pi lam ka tur tlat sia ril doctor po voi tam pan pui ka ni in ka tor dane ro azi pha chuang hau lo Rafi chuan ka kir hun ngak ti ka sia ma se ke hian mi chung kwa ka ti ke che thei tlat lo ka mangai le ka hlim na ber chu ka kalsan len tur ani tuna chuan thil pakhat chi ka ti ngai ani kanat na zong te chu voi khata bodon lo ti ka sia ma se hunaliam zelanga fa ka shin chu ave hunalo thlen chuan kanat te chu bo nge yang tireng chuan mi anglawa ka chuak tak don ti po ka sia ka phone chu lakangin logana ka khol zui ngala Bridget itraim engwanga min mudu mi lo nge ni ka zon theina china chuan ka zong na sa che sin ina la yom lo thin sia yom la min mudu si lo thinrim na tel hau lovin logana chuan ka tong ve ma chuan lo ti zunga logan mu che ka du ni kaina hian tuna ka phone ken lai chu ka mer ngota ke thei chu ni se som vek nge yang ole ka local nga le phone chu da ngalin alo thleng har lo khopang ti po ka sia in hnuai lama chuan ka chuka rosin he na chuan logan amin muturin a local dona karuma local tir mai turin ka du cheni ka thu soya wang chuan ros le chase te chun hlim hle mi pa ngai anga kom lo na rei to bokatin ni Rafi ani emo logan po ni se ka mudu ngai lo ani kha Bridget kalome engki misual chhuak thei ti ka sia ithutluk nai ro kan la shave silo kan lo ngak renge jesuan miron ko ngala rosi mel po chu mu theina engani in shavatang reilo te a in chunglama chuan ka chhole ngala kongkhari chu hria in ka hoi phei chuan lokanange yani